Hawi ang aw. Kan nghahhlelh result lam kan hawi tawh ang. Le. Hun rei ka la tawh lo vanga khawngaihin kan top three finalist te lo chhuak se kut beng i ni lo lawm ang u. Hei lawm ka react chak zai piah lamah maw hei a pui dawn. Khawngaihin kan finalist te war takin kut bengin in lo lawm teh ang. Eo a smart hlawm ve a khai a aw an sar leh an sar leh an mem madam ta zai mai. Mizo Idol audition thehlu a nih tang hian thla thum vel zet chu a liam tawh a, a boruakin min uap hneh a, kan inchiah hneh bawk a. A hmawr han bawk dawn meuh chuan lung te pawh a leng a, ani pawh hian sawi tur tam tak an nei kan ring a ni. Zeninah hei result kan puan a ngai a. Tu pawh idol se hei chu ka lawm vek, ka tan vek. Kan nghahhlelh a nih angin thil tam ka sawi tawh dawn lo. Result hi ka kutah a la awm lo va, khawngaihin result min lo pe che. Le. Alle alle. Oh. Oh. Oh wow. Oh no. Wow. Emmanuela Zomuana neipuiin au thuah nuai nuai mai. Awle. Pathumna atangin kan puang ang. Hei kei pawh ka la keu bik lo ania, ka zuk hmu ruai ruai chu a ni. Umm. Tunge pathumna ni dawn? In inring em? Oh. Nangni lam. Oh, In tin phu dup dup em? Phu miah lo maw? Yes, Zomuana cool thei. Lam. In thin phu dup dup em? Men thei zo man. Phu miah lo maw? Mipui kan inrin a, kan finalist an inrin bawk chuan result ka puang dawn e. Mizo Idol season riatna a Pathumna chu Dawrpui veng thar tlangval Zomuan Sanga a ni e. Zomuana. Awle Zomuan sang atan ka din veng nawn leh teh ang. Pui lutuk, pui lutuk, pathum a nih theih Kan en dik tute ka sawm nghal e. Zomuana ka sawi hmasak ber tur chu hei result pawh hi kan tan pawhin ngaiah kan nei hlei thei lo a ni. Ahh. Ka sawi hmasak ber duh chu tuna comment tu che hi pathumna ve tho ka ni tih kha an hre phawt la. Tunah hian mipuiin an hriat tur ang cheuhin in zaithiam zia te engkim an hre vek tawh a ni. Chutah chuan hmasawn zel ni i nihna laiah mi lehkha thiam i nihna laiah te kan ti tel teh ang. I hmalam hunah thil zir chiang hmasa thin la. Mipui hmaah i lo ding tawh a, selna te, fakna te i dawng thin ang. Chungah chuan nangmah thinrimna te pawh lo kal thin a ni maithei. Mahse thinrimna hi midangte thil tih avanga keimahni kan intihhrehawmna a ni. Chu chu hre reng la, hmalam atan i hma. Thinrimna hi midangte thil tih avanga keimahni kan intihhrehawmna a tha ve. Lam hun atan lar tur leh lar zo tur leh hmasawn zel turin tun hi i bul tanna ni chiah rawh se tia kan sawi duh e. Zomuana chu a rilru na lo ang, a rilru puitling em mai. Zomuansanga a hmasa berah chuan Heta i zai en dik tute, judge te leh i zai ngaina tute atang hian tihian kan sawi tawp teh ang. Ka rilru hi min tawngpuiin ka ring a, kan chhuang che tih hi. Damlo, damlo chungin pneumonia nei chungin he intihsiakna hi i rawn fight chho a, chutah chuan nangmah a chiang reng chu. Fighting spirit i nei tha tih hi ni a, mi inzir mi i ni tih a lang bawk a, chu lovah mi thinlunga riak reng tur aw hi i nei sa a. Pneumonia nei chuan a din ve a tough pah hle mai. Aw danglam, aw sial, a hniam leh a sang a mawi em em hi i nei reng a, mi thinlunga riak reng tur a cham reng tur hian Hma lo la zel ang che aw. Ale ka lawm e. Aw. Intihsiakna result puan hi a intihsiak tute nge judge te hian huphurh ang aw tih hi sawi fe tham a ni a, a chhan chu tlem hi kan thlir let mai mai ang a Mizo Idol Top hundred atangin top 50 result kan han puang a, top 50 atangin 20 kan han puang a, 20 atangin 10 kan han puang chho a. Ah, an tan zawng ten han tlak hi chuan contestant te tla te hi chu nep tak a ni. Judge te hi kan tling lo chiang thin em em mai an tan zawng ten han tlak hi chuan nimahsela zaninah Mizo kan changkan tawh zia hall chhungah langin ka hria a, hei pawh hi chhuan tham niin ka hria a kei chuan. Zomuansanga. A career Mizo Idol hnuah hi chuan career ngaihtuah awm lo ber te zinga mi niin ka hria che a, kei chuan sawmtu tur ngah ber te zinga mi i ni dawnin ka hria a, tin i tlak natna hmun hi dik riau awm aw a chhan chu Nuva lai mahni inchhungah pawh Minister ni pha ngat leh nula ah pawh mahni room chabi hrang nei pha chin velah hian i tla na em a ni. Sawi thiam ang reng. Ale, kan en dik tute an duh tawkin ka hria a. Zamuana mawi khawp mai a, hatin lawmthu sawina tur tam tak a neiin ka ring a, khawngaihin hun han hmang la. Chhiar tur ka phawlh lo ang ka ti zet nang a, tun ang hunah chuan rilru te hi a ti deuh mup mup tawh thin a, ngaihtuah kim te hi a har a, eh kan phawrh mai ang a, eh a hmasa berah chuan Pathian eh Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Kan sawi zau duh chu eh kum tam tak ti teh ang, kum tha hi ka dil ve a ni Pathian hnenah hian. Kum tha hi ka dil tlauh tlauh a, kum inah hian kum tha chu min pein ka hria a, Pathian hian ka lawm tak meuh meuh a ni. Class class na tawk. Chuan organizing lampang te leh judge te leh Zonet leh hemi a sound system engkim hemi Mizo Idol a hlawhtlin theihna tura thathawhtu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a, tin kan veng Dawrpui Vengthar Hruaitute, Local Council a ni emaw yma leh a hrang hrang te min tawiawm tha em em a, kawng engkimah min back up hneh em em a, keini ve tehlul hetia min han ngaihven mai hi chu ka phu lo ka tia, ka tlawm deuh vawng vawng hian ka hria, ka lawm tak meuh meuh a, chuan ka chhungte, Ka chhungte hnenah lawmthu ka sawi duh a, an theih ang tawkin an thiam a tlem nanga an theih ang tawkin an thiam ang zawng zawng chuan min support tha ve a, an theih ang tawkin min support a kawng engkimah ka chhungte ka tih khan ka chenpui ka chhungte mai bakah min enkawltu Pama Fela te chhungkua te, Pu Lalkima te chhungkua te, Miss Jennifer-i te chhungkua te leh a hrang hrang te Numa Faki te chhungkua te pawh a ni ang chu hming hmer khan kan sawi deuh bik ang khang kha an chungah ka lawm em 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 a. Tin a tir atanga idol ka tel atanga min min buaipuitu music lampangah ka mentor te ti ila UFK te, U Madunga te, Vandinga te leh Lalhriatkimi leh Ruatkima aw Ruattea sorry min lo hrethiam Ruattea te chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a, an zar a hetlai hmun a rawn thleng thei a ka ni tih hi a chiang em em a, chuan rin phak bakin mi hian pawisa hian lo ui lo a ti theng min pe hum hum reng mai a, sawi awm a mawi sawi awm a mawi deuh deuh te pawh khan awm a, amaherawh chu Sawi bik kan neih kan neih chuan vui bik khan awm dawnin ka hria, chuvang chuan sawi bik kha ka neih lo mai nga hming mer khan sawi awm a mawi tak tak karah in zavai chungah pawisa min petu zawng zawng te chungah ka lawm em em a ni tih kha ka rawn sawi duh a, tin hei kan bialtu Minister in min rawn tawiawm thin a. Keini ve tehlul kan ti nawn leng e. An ni meuhin a keini ve tehlul min rawn tawiawm hi ka lawm tak meuh meuh a ni. Chuan WhatsApp group lampanga ka puala WhatsApp group WhatsApp group sia a awm nual a, eng eng nge a hming pawh hi ka hre tawh meuh le, hming mak pui pui hi an pu a, an phur thei hlawm bawk a, thlalak mak pui pui hi an lo edit a, an mahni vanga hei zombies ang zawngin kan Address pawp mai nge a mawi lo em lo ang chu. Ih zep lo ah chuan kan inpuang a, top five kan englo kan result an englo dawn khan ka beidawng a ni. Ka ka zai dan kha in hre vek a, ka beidawng a ni ka aw kha chhuak thei tawh lo hrim hrim a. E hei hi a tawk a nih hi ka ti a, mahse beidawnna khur ata min hruai chhuak tu in ni a ka lawm tak meuh meuh a, top three meuh min kai tir tu in ni a ka lawm em em a, tin e tunah pathumna dinhmun kan han luah a, e ka lawm a ni ti tawp mai ang, nichina ka sawi ang khan beidawn tawh hnuah top three kan han thleng a nia, lawm tak ka ni, inrin ai ka lawm ang chuan e. Khua pahnih sawi duh ka nei a, Ruallung khua leh Kelkang khua te min lo ṭan em em a, ka pualin theih tawk an chhuah a, tin ṭawngṭai lama min sak min lo ṭawiawmtu zawng zawng te, min ṭawngṭai sak ṭhintu zawng zawng te chungah ka lawm em em bawk a, sawi hmaih a awm lo thei lo a, min lo hrethiam hram hram dawn nia, sawi hmaih ho pawh ka sawi hmaih loh ho tluk khan ka lawm a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia, ka lawm lutuk e. A sawi thiam hle mai. Awle, Zomuansanga kan lawmpui a, a la sawi kim lo deuh chu Zomuansanga hian chin an sawi deuh ang khan, Zakia hming aten an sawi ang khan tlak natna riau hi a nei a, Zomuana hian nutei tam tak kha a nei ni tih ka lo hriatpui dawn nia. Aw, Pate te group pawh a nei a nih chu. Kan lawm hle mai, in lo ngai hnu kan lawm tak zet zet tikhan Zomuana backstage lamah lo va phei leh rih se. Engtin nge maw kan tih dawn ni? Emmanuel-a leh Neihpuii. An pahnihte hian an lo titi a, an huphurh tih kan hria a. Tlem i lo pen hma deuh thei ngem? Umm pen hnih vel. Aw tikhan tawk vel ang. Pahnih kan la nei a ni. Result ka la puang dawn lo va, ka puan hmain endiktute kan sawm leh phawt ang e. Aw zaninah pahnih in la ding a, mi bik nihna nei ve ve te in ni a. Zan hin hian a tu emaw zawk zawk hi chuan Mizo Idol nihna in hawn dawn a, a hawn lo tur tan kan sawi hmasa nge. Khawvela aw ropui, aw tha, aw mawi, aw chungnung kan tih te pawh hian ah competition an win lo a, chutah chuan a win lo tu pawh hian mi tam tak thinlungah erawh chuan hnehtu nihna chang dawn tih hi chu ka chiang sa a, a bik takin tuna pahnih ding te hi in inkawh ngei falin ka hria a, in inhmangaih a, in induhsak a, hei pawh hi a lang chhuak thin a ni. In inthian thatna hi keini thleng hian kan lo feel thin a, hei hi nuam em em a, zaninah hianin pakhatna nitu pawh hi in induhsak ang a, A pahnihna ni tu pawh hi i inhmu hniam chuangin ka ring lo va, a chhan chu he khawvelah hian pakhatna nih loh ni lo pawh hian a hlawhtlin theih tih hi lo hre phawt mai teh u aw. A, kan sawi nge, kan zingah chuan Hmingte hi, a, kan zingah chuan Hmingte hi a val upa chan chang ber aniang a tawp han khar sela. A, i hmasa ber atan chuan he intihsiaknaah hian a, inchunga roreltu ni awm ang taka kan lo chhut ve na te zaninah chuan hlih in a lo awm tawh dawn a. Chuvangin music khawvel rawng takah hian ropui em em si ah hian inchunga roreltu nangmahni judge tu tur ang ni tawh lovin kan thawhpui leh kan rualpui ni turin ka lo lawm lut a che u hmasa berah. Ah sial hei. Entertainer hi mipui chunga roreltu kan ni lova, mipui tana rawngbawltu kan ni a, mipui te hi kan ei bel an ni tih hriat reng tur a nia. Chuvangin mi zawng zawng tana ban phak a awm turin ka duh cheu a, mi zawng zawng tana Hlauh run leh zuam awm lova awm lo turin ka chah duh cheu a, nimahsela in zahawmna tibawrh bang pha turin tumah in hnaih tir suh u tih hi ka chah nawn duh cheu a ni. Mi hma a hlangkaitu tur cheu chu in talent a ni dawn a, in talent hmangin mi hma a hlangkai in ning a, ropuina pek in ni ang. A bak zawng chu in talent a ni tawh dawn lo, in tlona tur te, in tlak hniam theihna tur te chu in mizia, in nungchang, in hawiher a ni dawn a. A tawp ber atan chuan Bible chuan ti hian a sawi a, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ti a. Chuvangin anchhia leh thihna ni lovin nunna leh malsawmna chang turin ka duhsak tak meuh meuh a che u. Comment tha hle mai a, Sangte Hminga chu. Valu pa chanchang a ti deuh bawk a, ka rawn tlak duah mai thei a. Hei keimah tha te hi khur ve deuh tep a ni. Aw, tunah khan Tibawrh bang tu cheu lakah khatiang lakah khan inveng fimkhur rawh u tih Sarke hming an a sawi chiah khan ka rilru a lo lang chu chi ang ni rawh u tih kha ka lo ngaihtuah a, chi hi a al lutuk tawh chin ai chuan a ei theih loh reng reng a ni, chi ang ni rawh u aw chuanin. Tun hi Mizo mipui hriatah in bul tanna ni se, nangmahni chauh pawh ni loah in zahawmna lan thinna tur chu programme hrang hrangah in la kal ang a, chungah chuan punctuality te pawh hi ngai pawimawh ula a tha in ka hria a. Chuanin mihring te hian hei kan pian ni atangin pian pianna hla kan nei nghal a ni. Kan lungngaih ni te kan lungngaih ni nge kan tih thin kan tih chuan hla kan ngaithla a, kan lawm ni nge kan Tih kan tih chuan hla bawk kan ngaithla leh a ni. Kan thil tawn min hrilhfiah tura min feel pui tak tak tur chuan hla bawk hi a ni thin a ni. Chung chi hrang hrang hla chu sa thei turin nangmahni pawh hi inbuatsaih chho ula ka duh a. Chuanin pakhat leh zaimi te hi hei depression kan tih te, anxiety kan tih te heng hi neih theihna chance nei sang tak an ni thin a ni. Chungah chuanin In rilru hahna te a lo awm chang khanin mi thiam te pan hreh suh u tih kha kan sawi leh duh a, a tawp nan tak. Pawimawh khawp mai tuna hming te sawi kha maw? A thiam te hi pan hreh miah lo tur a ni tih angah hi chuan. Tak ka thusawi na a thalai te bula ka kuat sia ka sawi ve thinin kan thlah cheu anga beidawnna hi khawvela tur hlauh awm ber a nia. Beiseina thar nen nitin tho la, vawiin ka tan a ni tha ber a ni dawn a ni tiin in rilru kha positive thinking kha nei thin ula, chuti chuan Mizoram mipui te ah hian in ri hi a mawi reng ang tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Thal tuk thal tuk tawk viau a ni. Endik tute kan lawm e. Tikhan zai te thusawi tur ang ang chu kan zo fel ta a. Miss Jaui ku phurh khawp mai. Engpawh ni se result kan puan a ngai ta. Khawngaihin result min lo pe se. A result an pek zel ang ai maw? Oh oh yeah lo lo phur a lo phur bawk hle mah pawh maw. Awm thei lo. Result ka nei ta e. Kan puang ang aw. Kan in ring tlang em le. Neipui leh Ima te a tu ve ve pawh hi pakhat na ni se an thiam em em a ni kan tih tawh kha. Let's de Mizo Idol season riatna a Mizo Idol chu Immanuel Lalremruata Tuipawt Sound a ni e. A tir atang khan Immanuel hi chu idol dawn tih kha a chiang reng. Immanuel Lalremruata kan lawmpui takzet a. Tuikawt saw mipui leh amah ngaina tu a zai ngaina tu te kan lawmpui tak zet zet bawk che u a ni. Awle tikhawn. Emmanuela enge destiny maw ah ka in hrethiam destiny ka tih khan. Panina chu chak ring nula Valen Leipui a ni kum pek i ti lo tawh mah ka ngaih Leipui lo pen mahse Awle Leipui lawmthu sawina a tel lo thei lo va chuvang chuanin lawmthu sawina kan ngaithla hmasa phawt ang. Hmasa berah chuan he dinhmun min hruai thlengtu kan Pathian a leh Suamin fakin awm se a hnenah lawmthu awm rawh se. Tichuanin ka nu leh pa leh ka chhungkua te min support tha em em a, idol tel ka tum atangin inah engmah ti loin min dah tawp a, ka inbuatsaih ve a, chuan theihtawpin min support a, an chungah lawmthu ka sawi a. Tichuanin hetlama ka inhnahna te Uvalte te chhungkua in hetah ka phei a, engmah ti loin Hla te ka zir leh a, tiang ka va awm tawp tawp a, hruai ka ngaih pawn min hruai kual vek a, engkimah min support tha em em a, an chungah lawmthu ka sawi bawk a, tichuanin mentor hi a tir atang khan ka nei ve a, Miss RC Zoram Chhani tia kan hriat thin kha, ZRC kan tabile ah hian idol tel ka tum atang hian inbuatsaih nan ka lo hmang ve a, school ah ka kal a, ama school ah chuanin hetah a tir atang te khan hla min thlanpui a, min telpui reng a, ka musician tur zawng zawng te aman min buaipui sak vek a, engkim min buaipui ni chu hetin hun Mentor van nei pawn ve. Thlen theih nan hian a chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tichuanin Zone chhungkua te, organizing organizer lam te, maw hetiang lampang zawng zawng te i he dinhmuna kan din theih ve na tura hetiang inbuatsaih te inchungah lawmthu ka sawi a, tichuan kan judge te ka thiante thiam tak tak an awm tih ka hria a, kei chuanin top ten thlen kha ka tum tawp a nia, zaninah hianin Ka tum aisang Pathianin min hruai a, Pathian leh kan judge ten ka tum aisang min hruai a, ka lawm em em a ni tih hi min hriatsak turin duh cheu a, kan judge te chungah lawmthu ka sawi nawn leh bawk a ni. Tichuanin Chamring lampang mipuite min support tha em em a, enge kan VC te leh NGO hrang hrang ten tikhanin i committee te lo huaihawtin i top ten atang tawh khan big screen in min lo en thin a, tichuanin thil pek te nen tikhan min support tha em em a, ka thenawm te chungah pawh ka lawm min lo en thin kan khuaah an lo kal vang vang thin a, tichuanin Tuikual South lam ka inngahna lam te i mate veng a nia. I chang chang ka inthlahrung e ti ka ti thin a, mahse i min. Min en hrang lo lutuk a, an LC te leh NGO ten kan inah te lo lengin thil pek te min pe a, tin keimahni min support zia lantir nan tikhan kalna tur bus te an ngaihtuah thin a, engkimah zan inah pawh a hmuahna te pawh min hmuak ve dawn tho a, an chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, tichuanin ih ka. Aw, keimah palin min tantute khanin group te an lo siam ve a, tichuan khangah khan an tang thei em em a, an tang lutuk hi khap daih te in ngai thin a, chutiang khawp chuan min lo chan a, group te siamin view lamah te chan min lo lakpui thin a, chu bakah ka van neihna em em chu keimah bik midang pawn tawngtaina puina chu an dawng tho in ka ring a, chutih rual erawh chuanin ih tawngtai rualna hun te a hranpa ten min neihsak thin a, hetiang khawp khanin fans group ah fans group ah sorry sorry tiang te khan min lo neihsak thin a nizanah te. Fans group tih kha inthlahrung deuh a mah erawh chu nani chuan fans in nei lo maw? Pawh i a hun in angah khan tawngtai rualna kha i min lo neihsak a, an chungah ka keimah puala group awm zawng zawng te stream group te hetiang zawng zawng te kha in chungah lawmthu ka sawi nangmahni zara he dinhmun thleng thei hi ka ni tih kha i min lo hriatpui dawn nia ka lawm tak zet a ni. Tichuanin i zaninah hian kan bialtu mla Miss Mary Lee lo kal a, i a chungah hian ka lawm em em a, a story te min lo thawn thin a, theih tawpin min lo then a ni tih ka hria a, zaninah a hmunah ngei min lo telpui a, a chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni a pualin khawngaih takin min lo besak ro. Tichuan he lampanga tuikual south a ka inngahna lampang i Pu Tetea, kan Minister, hetah min en hrang chuang lo a ni pawn i ka thlen inah te lo kalin thil pek te min lo pe a, chungah pawh khan thinlung takin lawmthu ka sawi a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Tichuanin i thil pek hi ka dawng nasa thei em em a, keimah hi A buai hle mai thil pek. I nge i first round vel atang khan ka dawng tan tawh a, i min hmangaih em em a, Australia atang te US atang ten i tian ka tlin apiang hian thil pek min lo pe thin a, tichuanin i mipui lam atang pawn sawisel a ni lo a lawmthu hi chu thil pek sawi hi chu a hming mal mal a han insawi hi chu sawisel a nih loh vangin i pawl ang te leh i a mimal a thil pek min petu zawng zawng te chungah pawh khan zanin a lawmthu ka sawi a, min lo tawngtai pui thin tu zawng zawng te inchungah zanin an thinlung takin lawmthu ka sawi a, tichuanin i ui thei dawn i kan house band te hi an chungah ka lawm em em a ka tibuai nasa thei bik em em a an chungah hian thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a chuanin Authiama te nupa kha sawi mimal hming lam vak chu an lo lawm a min support em em a engkimah min buaipui a an nupa chungah pawh khan thinlung takin lawmthu ka sawi a lawmthu sawi hmaih emaw eng emaw sawi lo palh ka lo nei ni chuan khawngaih takin min ngaidam ula inchungah hian ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi ni aw ka lawm e. Tha hle mai. Le Chamring ti hming thatu Vanlalneihpui kan lawmpui tak zet a. A fans group te a hnen atang pawhin scooter a dawng dawn a ni tih kha kan puan nawn sak leh ang e. Scooty tha Le tawh. tunah chuan Mizo Idol kan nei ta bawk a, Mizo Idol a nih atanga a zaina hmasa ber ni turin Let's say Mizo Okay okay, tun bik hi kan duh tawh riang chuan Emmanuel a hran pahin kan riak leh ang aw. Emmanuel a kan lo pui khawp mai Zomuana.